lalrin tluanga tharau te chen chil tharau mu thei chu ola ka channel lo thlir tu te chibei ka buk le ve ka chu Jennifer lal hruai tluangi chunzom na kal zel kha ani a Jennifer i tharau chol hadam hnu a lalrin tluanga mit ti warin a oma tharau te a mu theina in story kan ti to pani kha he story hi Jennifer lal hruai tluangi ti atanga thon thu kal zel kha ani ti milo hria sakdon nia ole story tom na akhan lalrin tluanga chu damdoi ina admit ni in ama a tharau lo in larin kan ti to pani kha chu tharau ka mutamai chu ka phu chiang lu tuk ringot ma se chu ai ma amak ka ti chu engtin nge khatia chiang lu tuka tharau ka mu ngot thei chu ti lai chuang ka bial nu ka bula lo mu hil reng zen si chu lo harin kamit ning dang lam vek a mu chuan min ron avin a chan min lo zot vat kei chuan a eng ni lo ve ka taksa chak lovin thil ka musual mai me ani ti in ka lo changa ka thil ton kha hril kher ka du lovani chumi hnu a doctor chu wat fang turin aron luta miron envel chuan atu ka kan chua thei mei tur thu min frila kalulam ka taksa test engkim an nei chu a thavek ti ila hliam na lutuk ngai tu om tur kalau nei lo lovani chutia dam lo ena doctor a chua ruala kongka akhar le lai chuan kongka kara tanga ahma ka mu pa bok kha ka muleni chu kamit kanuaya ke en le chuan alo le to lo ka taksa chaklovin ka musual mei tura ka lo ngaya ma se ka taksa chaklo uwang ani chi angem ti ero ka shelo ka taksa chu hliam na lutuk ka nei lo ti ka hriat ta ka chuan tho chuakin damdoi invel te chu ka fangkwal vela mi then kha chuan ruang pakhat chu an lo bor de ulai laya an zinga chuan pa pakhat hian min lo en reng chu pa mel ka ve en chiang chu ahma kan room lo lut nge kha ni ti ka hria chulam chu vapanin ruang an lo tra mek lam chu ka pana chu ruang ka va mu chuan ka phuna salutuk kabula ding pa ngai mei chu kuanga chuan lo omin achung te chuan an lo tra lai mei makkati a he pa hi na chin mei khan ka mureng si a kan hoi chuak le chu mu tur alo om to lo ka om dan chu ka hre thiam lo tak zet a chan tur om po ka hrelo ka thil ton mek chuan miti buai ni ber hian ka hria chu ruang chu kal sanin po na chuan ka chuaka damdoi in chung bo ruak kanin em awang chuan thlifim te dong har turin ka chuaka chutia mani a po na ka din lai chuan kabul mai ka zona chuan chupa bok chu alo ding vele ka va mu chuan ka phude uzok chupa chuan min hlau su lo om ka ni lo min mu thei ti ka hria a karon pan che ani ati a tunge ini ka ti chuan a mingte an chen na tele a hun man dan tam jok te chu min hrila tin mithi ka ni a kanu pui fanau tele kanu le pa te ka kal san ani ka kal san chan chu ke hi zungol vei ka ni a zu wanga boral ka ni ka hun lo man to te kha ka ngai to hian ka chung ten he na thu pa choi ka du a ka thil ti sual ka siam tha theilo ma se tharau kho vel ka pan ma a an ngai dam na thu hriat ka du ani chuta chuan min puila ka du ani ati a engtin nge ka puyang che ka ti chuan kaka ai tangang kei chu ka chung ten min mu theilo an mu tura ka in larani puin an tan chuan lo om mai ka ni to don si kan ina ka kalpui chianga ti chuan an ngai dam na midil sakang an ngai dam na hrelowa tharau kho vel ka lut ani chuan ka chol hadam theidon chuang lawani ti in min hrila tuna iruang omlai son kan hril mai don em ni ka ti chuan nilove tun thu thu ta chuan ka thi nein a thong ema an hril hain ngai to na fim an mang theilowang ati a ma se ka buaina chu I chung te va hril ringot po ni ila min ring don ami mi ang lovemo ril rupa ngai san lo anga te min ngai don a sin ka ti chuan an ngai lovang che ibula ko om ve reng don alom an rin ngei theina turte ka hril don chi ania ati a chumi hun tura chuan ibula kalokal le ang ati le a biak tuma alam ka va hoi phei chuan alo le to lo chutia mania kalo omlai chuan ka hnunga tang hian zen si chuan tunge ilo biak mola aron ti a hoile tin a tuma belove keima le keima kalo in konvel mai melom ti in ka chang de ya tiro kan room lama kan lu don em ni ati chuan room chu kan pana room lampana kan kalai te chuan ka thil ton mek chu ka ngai tu a
zen si chu hril chi ani angem ti te chu ka ngai tu a ma se ka bial nu le ka chung te ka hril ani chuan liam ka tora wanga karil rubuaya mi ngai ka hlau si a hril lova maniam ha chon chu ka thlang ta zo ka ni damdoi in atanga kan chuana po ni thum vel lai ani to a jing khat ka tho chuak chu kan room chera chuan damdoi ina ka mu pa kha alo thule wang to voin hi ahun chi ani min pui thengem ati a in ngai to lem lovin pui thei te reng mai jing cho te kan ei khama in lam chu kan pan don nia ka ti maya ti chon cho ei kham chuan ka bike chu la chuakin local ro lo chuang ro ti in ka hrila ma se anui ringot enge ka ti chuan tharau ka ni hi bike ka chuang ani chuan min zo lawang kan muang mai mayang an omna ka hrila che khan ka lo nga kang che ti in abo le ngal dei chutia adu hun huna a in ti bo thin chuan mi ati hlavin mi ati phuna sa thei viau maya ka ngei ru khop mai ka tharau hruai tumber a chuan du tak lawa chuan man mo deuh chuang ka eng khal pheya anin ka thlen chuan anin ko ta chuan min lo ngak vung to ilo va thleng har ve ala ti zui chu tharau me chu a chia hlo a mi man atum ringo tamoni kongka chu ka kika nulat leirol te hian miron hon sak pulian mo ete in ani em ka ti chuan o ni e enge ni ati a mami chung te dangan omem ka ti chuan o ome lo lu ro ti chuan thadavin min lo chona kalu pa chuan I chung te ho ko khom vat te thupoi mo deuh sei tur ka nei ani ka ti chuan a chung te ho chu a au khoma nu berni mel tak chuan enge ni ta tunge lo lenga ati chuan lo in mel hriat tir vatin pulian mo ya chuan kanu pui kha ti in min lo in mel hriat tir ngal kai chuan lo chi bein pulian moi nu pui mo ini ka ti chuan mak ati mel khop mai chutia a mel hriat po ni lovina an pa ming le anu pui ani thu te ka hrengal chat chu an chung ko ho chu an lo chuak kim to sitting room thutna a chuan an thu thap maya chuta thok han la in ole ke hilal rin tluanga ka ni a in hena hian in pa ina thu min cha sei tura local ka ni an nu chuan eng thu nge ukilem ni ini nilove ka ti chuan ani chuan eng thu ber nge sei tum aron ti a ni e in pa in ngai dam na dil sak tur chun mole an he thiam lo kher mai in pa hian tu na hian in ngai dam na mamoina omme ka chu in ngai dam na tel lo chuan tharau khovela hian ha dam takena chol thei don lovani ka ti le chuan nang hit langwal iruyam ni putar ve to tak pulian moi pa chuan aron ti a keipo in mi a emo ka in ti mana sin pulian moi boral hlim khan ka hne na alo kala tuna po hian kabula hian a thu ve me kalom ka ti chuan an oilo mel kher mai an fa te chuan min nui ru tut ti ka hria ma se pulian moi chuan an oi theinan an nu chu abade nia present pek an pani chi an hria chu mi hrila chu thu ka sei zo chuan an nu chuan kha engtin ngei hriata ati chuan in pa in min hril tuna hian kabula hian om rengalom ka ti a an chung kwa chuan amal te in pulian moya ama om ve ani ti an hriat theina tur chu ka hril hloma atopa chuan an ring hlel to lo chu tiang te kam boruak ani chhota ka chuan abula tanga soitran le in pulian moya kha zuin thrin ani a in tan anu pui tan anu le pate tan fa patha pasal thatak ani lo ti in hria khang zonga khan tu na hian a in chhir tak zeta tharau khovel alu ma ngeya in ka atanga in ngai dam na hriat adu awangin atan karon kal sakani kati chuan an chung kwa chuan an bianga mituya luanga anu ber chuan ka ngai damani ti min hril sakte ati chuan in thu soi kha a hre theya angai thareng cheu kati chuan anu chuan ulian moi ka ngai dam lutuk che zungol vein ni mala katan chuan nang tu ka pasal tha kha an lo vasin thamuang takin tharau khovela chuan cholang che ka ngai dam che a ka mangai reng bokang che tharau khovela tang chuan ka lo kal huna mangai taka in then to lo turin min lo ngak don nia ati a pulian moi po chu a in sum theilo an nu soi ang chuan an vai chuan an pa an ngai dam thu chu an soi veka chumin hu rei vak lowa chuan pulian moi chuan miron bia a hunta aron ti a tharau khovel lu na kongka chu a in hongta tlangwal min puina kalome
tuna chuan hadam takin ka tharau a chawl thei to ang tuin tharau kho vela chuan alut ta a pulian moi kalsan tak a chung te po chu lung chhia in anin hit fai mai lungai to lo ula in pa ber chu tuna khan thlamuang taka chawl turin pial ral chu apanta hlim takin malam panin ke lo pen ulati hi adu danani ti in ka hrila ka ho santa ni ka ho ko nga chuan mi an lo pung khom lai mai ding fatin ka vakal nai ve fata eng thil nge thleng tiami ka zo chuan kar le motor lian hi an lo insu hi alo ni kar chunga chuan nu pa lavalai takte hi an chuanga anin sun angreng le a thisen a chuana sat em awang chuan damdoi in atlan pui vat thama se thisen chuak na salutuk te chu ti to phot ani lo chuan damdoi in thlen ma a in chan man lo an lo wangin thisen chuak na salutuk tur azia om theinan lo boi pui an ni a chutia a hliam turte ka ve en ve chuan ti thei em ka nei lo wang le noksak mai ka ni ang ti ka lo wangin ka in thiar film sana ka bike lampana ka pheile tur ka hoilet le chuan kar phena tang chuan na china hliam tur ka mu ami pa jok chu thisen kai nuang chuan motor phena tang chuan lo chua ka ni chu kamit vai aniang ti in kamit ta chu kan nuai vela ma se kamit vai ani mi silo chu pa chuan min lo en renga no pang in fia min miron su a no pang tlu ka kai thova kar lampang chu ka ve en le a ma se kha pa kha alo om to lo ti chuan dam lo an boi som mek na lama chuan tlam pheile in ami pa jok chu amar phu alo om to lo man mo deuh chuan be se na tlem nen dam do in lam chu motor chuan an pan pui ta a ke chu an accident na huna chuan kha pa kha mu le tumin ka thli thlai kuala ma se mu tur a om tak silawa chuan ka bike chu tinungin ka ho san taringo tani in ka thlen chuan ka ruma lutin ka chunga thil thleng mek chu ka ngai tu a hria thiam har ka ti tak zet tuna kanun man mek hi ka du lova mishing pa ngai ni a tharau mu thei hi ka du lova ni ka thian nu thu sei te ka hre chuak ruma Jennifer thina chungchang kha lo boi pui lo topila thatur tuna chuan kha thila wang khan kanun zong hi ein thak vek mai donin ka hria zandar som pani vela chuan ka har hlol mai karum boruak vel chu alo ni deuh chur ka soi thiam chi alo ma se zandang boruak nen ain ang chi alo vani ka hong chu tikang devin karum vel ta chu ke en kuala karuma chera chuan lo thu ve an tlat light chu ka on thuta ka phu chiang lutuk voina insu karbula kami pahmu nge me kha alo thurun me ni chu ma se tu na chuan thi sena kai lova mel tri bai ompo apu heklo tunge ini tia ka zo chuan a ming le ani na chu min sila I thi to ani lom ni nga tinge tharau kho vele ila kallo ti in ka zota nia mi nga kala neya ti in min chang enge omzia mi nga kala nei tialo khoya kalpui turin kati a oti e mi nga kala nei lom atel lo chuan tharau khovel hi kakal theilo wani tunge chu kati chuan kanupui ti in min changa kanupui a inupui chu damdoi ina a omani lom ni athi ve kher dom nge ti isi ami kati chuan shilove adamemo athi emo po ni se ka ngak ring don tho engtik ne emo chuan kalangak chuak mana ti in min changa ani chuan nga tinge innu chu I nga mai lo enge kabula ilo kal ti in ka zot le boin khan kan accident na bulvela mi te kha biak katum na sa thisen chuak boi pui lova a thei anga arang thei ang bera damdo in min pan pui turin ma se tu main ka thu soi chu an shelo keima po chu mi mu thei lo miron sutlang vel mai me ani kar phena tang khan nangma kalo mu chi a miron mu khan mi en wang ti ka hria tu ma en tiang khan mi en zi velo chu wang chuan ania tharau I mu thei karin chan le chu mi fi atura I ru ma kalo lu na chan chu ati a ani chu mole ani chuan enge keima atang hian idu kati chuan engdang nilove kalau tlo mai che ani hi zan ina tan chuan eng ma min ti sak turin ka du lo che ma se nak tu ka kanu in miron zuyang chumi a chuan ka chung te min biak sakla ka du ani an tan thu cha nu bermin soi sak don nia ati a kakal sanang che mule toro ati zo chuan abo le ngal mak ka chunga thleng mek himal som nange an chia ni ang
tharau te ka hmu thei hi hun rei lo te mani se om ka ti a ngai nei a hadon hle mai atu zinga chuan accident thlenna hmuna chuan ka vakal le a chuta chuan chumi tunu pa chu ka va hmu a kami nga chu ka hak chuak ta tuna chuan ka hmangai nen hian tharau khuvel chu kan lut thei to ang ma se atop nan heleya kami hmangai te mi hmu puila ka du ani ati a anin lampan chuan kan pheya an fa te le an chung te an thla fel nu chuan tharau khuvel kongka chu lo in hongin lim tak chuan an nu pa chuan in then le to lo turin tharau khuvela chuan an lut ta an chung te chuan hmu thei lo ma se an kalta tia ka hril chuan an trap hom mai chumi hnu chuan ka hosana kanun man mek chu kanin em awangin zin thoveng tura kal katuma kapi te tlo pa a kan kholama zin chu katumani tlailama chuak kan awangin khuain min thim nana mani chuan zana chuan katlan zela chutia katlan zel lai chuan kongkwal lai kalwa ta hian nula pakhat korfual ha lo thu hi ka bike chuan ka va en fu kapu chiang kher mai ka bike po chu thunun zo lo chuan kong sir lama chuan katlungal top mai ani ole tikhan Jennifer roi tlong chun zom nakal zel larin tlong ati chu alo top le ta a lo ngai thatu te in chunga lom thu ka soya larin tlong atu na hi ronti chuale vat katumanga atuna a chuan Jennifer lal roi tlongi ang boka boina tok tharau chol hadam theilo te nena anin ma chonna ani to ang min lo view sakzel turin ka som ngal bok chewani dam te kan omani chuan hemi channel kal tlang hian thon thu ron ti chu zel kan tum don nia